thing tlang nun YouTube channel en tu le lo ngai hlu tu zong zong te in zawa in chi bai ka bu ka cheu tun tum kan video chu a then khat tan chung kan en to kan ti fo to le kan nun phunga kan man mek te po ni mai theya or chu then khat lam hu ve lo le la ti ve ngai mi lo te atam takin oma hei tuna kan video a hian Mautuai khawrh kan han ti lang do na Mautuai kan han tia then chuan rotuai kan ti du deuh kher mai theya poni sila kan hre thiam tlang veka Mautuai tia han lama rotuai han ti deuh kher te po kan oma then ka chuan Mautuai Mautak tuai te kan han tia poni sila kan hre thiam tlang vek thawa kan han soi lai ro in tong chung chang a hen han soi kai kan du chu Mizoram hiram jim te mani se chim lam le mar lam te a khothlang lam le chak lam te le ram lai a te po thil kan lam dan le kan soi dan in ang lo tam tak oma hei hi dik zo ka tia tran trung tur ni point ka hre chi alawa kai chuan tong hi ti hausak tum tlang ta zo kila Mautuai kan han ti te po then ka chuan Mautak tuai kan han ti kher te po kan hre thiam lo thina Facebook lama te point nial na om ve fo thina ni hi poni sela kan hre thiam veka Mautuai Mautak tuai te lam thin te point rotuai kan ti point kan hre thiama rotuai Mautuai han ti sang nal te point Mautak tuai an ti point kan hre thiam pui thawa chung chu ani wangin hei dik jok hei dik lo jok ti tung lem lawila thlai chi sang sang ne hnim le thil dang rim hriba po kan lam dan le kan soi dan in ang lo tam tak kha om theya poni se tong ho sak na zel tura ngai la tho me tun tuma mi hi kan video shot hi June 30 tila chama lampang hret chi ni som pa ni chho bor vel ani mai theya ka chiang chi to lawa tianga hian tuna kan khawrh mek a hi rothing ani heng he a tuai pang ai tak kha lom lawa jung atangin achua ka kai ni lam hi chuna satel ke kan tia satel ke chawa satel ke ang em awang hian satel ke an ti pon mai theya chung chau chu la ni a tuna man roken pakhata ki chem kom ania chem pui la chem kom kenga chuan chem kom a han highland ngai deuh te po ala ni re ni achan chu atuai khala dok lawa kan hailanga tikhan juk zong thina ni ala wang de wala mu ala harsa de ulekatin ramhun na zonga polom lo hun lai la ni tin kumin hi rotui tlak kem wang poni mai theya Mautuai rotuai ang chi reng reng atuai har em ema rotui tlem wang de te poni ma na le ei te kan mu ang hian azunga khan lo chua kan hei rotuai sangzel tur thau khala ni tun hai chon la hlok lu tuk lawa ai thian highland de te po langa ya tlang puin azik bula le etiang khawrh du le ti ve thin du po kan mai theya ti to thin reng te po kan ni mai theya azik bula le kum masalama tuai to a khana tuai hi a om big thin ani azik bul le ni kum lama tuai a khan a om du bi ka tlang puin masa ngat phei chu chunga lo chuan a pui changa hen om ngai mi lo ni tina jung le lama khan pathum te pani pakhat te po mai thei nang lo mai thei bokai le lama ve lama om chuan ding lama khan om ngai ngai bokani chung chu ani a chak lama hen hai le do na en lam hi chu le ya om wang khan le in phum le wang khan han hai de te pon ngai ya kan le lama khan om thren tu na mi hi ni kum tuai ani lak na po hi ngai na chung chu nia tin he video kan en hian zir chua kila kan du em mai chu thil eng kim mai hi ol sam tak le nuam sa ta kan nei thei om lo tluk ania rim taka kan tho chu ngai chi te ve kan ia ol sam le nuam sa ta kan nei te hi chu ho lam deuh a tiral mai mai te phoi ol em bik mai sum le pai chung chang a te po nia ol sam tak mai kan lak luang chi te hi chu ol sam tak bok he na chuak le a tin dik lo taka sum lak lu te po hi pathian he na man nei lo hre em maya enge mo a hian min man ral tir ve mai mai zel bok ani
ti te ka ril ruwa an om dewa kan soi kai deuh du ani chu soi tong khan tuna kan rotoi khawrh hi chu kan mautuai khawrh hi chu pa ngai tak khalani lo wangin khe ngal turanga ruam man kha re me mai chuang chen thian khe lo khan ak khola khe ta ak hong ne na hon chi khani lo kor nen kor khan tam me mai zela chuang chen khe fai liawa lui tuite nai pai chuan han sil fai la me te hi chuak pai ol bi ka tin rotoi khawrh hi aden ve amani pai chuan hlom ve du rewania savom han ton pal mai the po thil hlom deuh mai nia furlai chuan savom ton hi thil hlom deuh ani an avut vut sia ton hi phurom ve deuh ani lui tuite nai pai chuan mautuai sil fai la me te hi ji atin thosi hi chu a chom ve nia thosi tam du em mai rotoi mautuai khawrh ni chuan kho chhia hi nom jok ma ma ni kho chhia te chuan me te hi tlema tin thosi ne vai mi te hi anom lo zo ka khwa tha thian a hreum a kan me nen kan than nen a hreum ma zo ka de ko chiat lai hi nom lai tak zo ka ni tin rotoi le mautuai te hi kan khawrh ngothi chuan kan ti rem don lo hrim hrima khawrh ma na piang mai hi akum le po tuai le ma oi reng reng lo mautuai le rotoi khawrh hi rotoi bik phei hi chu khawrh than na piang he tui nge ani tui jok atang thin ani hei rotoi le mautuai te chu me tui tak mai ni a siam dan le ei dan chi sang po mo me eng tin nge kan ei ve thin eng tia siam me tui kan ti kha comment lama kan soi ho don nia he video hi nikum sang ni le som ni kau hran me chia tena an lo zo na video ni lo zo program hi kan veng lam hian kan mang nuam thai khop maya tin thing tlang hi chon lo zo hi hun lim om ber te jinga mi ni ome lo zo han ti chu tam takin kan thiam lo ta kin kan soi fi lo kanga lo kan han wa ta kan han hal fa ya bu te kan han tua nu rei lo te bu tu nu rei lo te tho ma lo nim trana kan bu le thai chi thak lo than len zel tu ra khan nimina na dan lo na turin kan han tho fai sak thina chuan a voi khat kan tho chu na hi nu pui kan tia nu pui kan han tho zo nu sham kan thlo le nu sham zo nu thual kan tia nu thual zo chuan a thial te kan tia thial tho thing thei hi chu tho ma ne tak kum hi angai dewa nu thuala hen kan zo tang puya tin a tul deuh le thok mo deuh te chuan nu sham han zo tup te po mo me chung chu ni kan lo thok al phunga chuan chu ni te chuan lo tho bi ka hen lo zo ti tong kam hi kan manga aba kai chu kan mang lem lova lo zo kan ti chuan lo tho zo ti na ni ber chu lo zo hi hun lim om takin kan mang thina ni tuna hen august thalai hol vela nia august thla top atanga september thla chan ve chamalam chung zong hi lo zo dan tlang pui nia kumin po hen lo zo program hi kan man le thia hlom kan ringa thing tlang lamai chuan kan soi ang khan kan hun kan na tho chuan khun nim om kan man ve thei chun te po ni nan nang dewa lo zo hi kan han mang tlang le te pon kan ringa tin kan channel te po hen lo zo hi komin chu live kan tuma enthel te po kan lo tum tura ngai la august thla top lam tun thla top lam emo september thatir lam po ni mai theia kanom na sial hawa hi chuan chung vel chu kan lo zo dan tlang pui ni shrilenga wangin in jin po te rem chang silova kan lo zo program hi video kal tlangin min lo en pui anga min ron man pui ve theu in tum don ne so en khan live pack chu kan tum dona lo zo program en ron tel ve du ni chuan live program khain lo en ve nga ti chuan min lo man pui ve don nia description a hian in video en du zong te in ron soi na tur phone number kan tar ranga
he phone number he WhatsApp in ron bianga video endu zong te chumi chu ron ti te a chumi chu ron ti lang te a amo tin channel ta na rot na te mo po kha eng kim khaleng vek tura ngai tai la kanon tar lang nga endu tur te rot na ang chi zong zong te kha WhatsApp in biak the turin number kanon subscribe to na description da hen kada a chu subscriber te da channel min ngai lo sak tu te mit en sak chen tu zong zong te khan chu dai chuan indu zong khain ron tar lang angai ron soinga chuan the chin china bo zoi kan tumanga chumi video chu ron siam te a in teng chi har selo tuk lo kan tin hun le kan chet na ne na in bil tok eti mayang har selo tuk lo ang chi kha ti kan tumanga tin kan the ang anga bo zoi kan tumanga subscriber te le viewer te en modu tur le kan hlok tan pui turang chi kha chu kan ngai poi mo ber ani zel do ni